khir tu zong zong te in zawai chunga kan lom em e ama sa in kan channel chung chang kan han soi masal lukanga subscriber du om tak tele voin thlenga kan video siam ang min lo hlut saka min lo thlir sak thin tu nang mani wang lewin heile chen hi kan thleng ve theya kan lom le mai atia khan hetiang taka kan kal thei po hi kan in ring phalem lova kan channel ming po hi rem kan phu ve nok khania mitam zokin kan riat ol sam tur le moi khai zokin channel ming hi thak mai tha in kan ria a tuna tang chuan INP Mizo International News and Politics Mizo ti in kan da to anga clear to ten INP Mizo ti in min reto don nia channel min hlut saka min clear sak zel turin le la subscribe lo te point lo subscribe ve turin kan som nan boka cheu thangsa pui politics boru ken min chi ne e ma khodang kan hoi man lawani ber hi tun tum chu ral thuam khal chuana konga China din mun le Pakistan ram economy tlu chemek din mun kan ngai thla ho lenga the print chanchin bu chuan tun lai China din mun ral thuam lama mi thiam te thlir na aron tar langa kan then omram China hi alo wathang duang tak em ve o kan ti hial mai the ni Stockholm International Peace Research Institute soidan chuan kum sang ni le som panga atanga sang ni le som pako chunga khovela ral thuam khal tam ber chu United States ni in khovela ral thuam khal zong zinga za som thum panga lai chu ramro pui US atanga chuak ani hammai adota Russia om ve thung US in ral thuam khal chu zinga hian advanced military aircraft atam deuh bera Europe Australia Japan le Taiwan ten an leina saberani hei takhi tun tuma China din mun soi kan tum chan tak chuni US din mun en phaltur hian China anai bera India tan thil lo om tak a thlen thei ngei narin om tun ma kha chuan China hi ral thuam leitu alo ni ve thina tun thleng hian Russia siam then khat ala lei reng thova chu tiang chu ani takna in tuna chuan a khal tu din muna a om ve ta thung India puin made in India policy mangin ral thuam lama in to del mai ni lovin zor chua tham siam chua kan tum ve ta a mani lok po khan India tui noi long submarine chu Myanmar pe mi mai ani kha company tam takin an thil siam fakna anti ang deuh hi ani ve a an thil siam milar te an man tir thin ang deuh hi ani bokang chu India khan China siam ain kan thil siam a thazok anti ang tlukani bokang abik takin unmanned aerial vehicles UAVB ka hian China hi ain vor sang ta hle tin assault rifle silai mu chi rang jet fighter le tui chung long submarine thlengin a hal chuak ta khum mai ni University of Pennsylvania le Texas A&M University Zirmi te chuan China thil siam drone te hi anjir chiang na sakhopa sangni le som pakhat atanga sangni som pako inkar zong khan China UAV drone hi rambung som pariat zetin an lo lei to ni kum sangni le som pakhat khan ram thum chin ral thuam pai pon thei drone an neya chung ram te chu United States United Kingdom le Israel ten ni China na ron siam chu atang hian drone du tu an tam chhota a China economy siam na pakhat ani ve ta bok China drone lei tu lian zual te chu UAE Pakistan Egypt Saudi Arabia le Uzbekistan ten ni India ram thenom te po hian China drone an kul fur tamai United States hian France nena UAV drone a leitira India nena ero ala pe chuak chia lo dewa in biak na hi akal mek ne nan soi sangkhat zakwa le somret le pasari Cold War vuak vet lai khan US le ram then khat ral thuam siam tu lian te chuan Missile Technology Control Regime MTCR dan anti mai inrem na anziaka he MTCR dan ang chuan category 1 system kilometer zathum aya thui thok thei ral thuam phur thei drone te siam le hrel an khu khir tlatani ma se thilpui ta ber mai chu khati hun lai khan China hian UAV drone ala nei velofa MTCR inrem na hian atel lo hlowani hunakal chhozela China chuan drone rin tlak tak asiam thiam chhota zel sia MTCR atel ve ta lo hi China tan chuan van nei na ani chiang mai tunai khovela chuan hetiang ral thuam kho khirna dan siam na hian
turam an tel du talova ram lian ten an ral thuam nei ang midangin an nei ve lo na na ral thuam control na hrim hi a hlo tling thei ta meu lo ani hi a chan point reve vekinarin om nuclear ral thuam nei ten midang te chu siam ve lo turin an duwa ma seram dang vona nan mangle thina North Korea po bumina om du talova asiam ta a turam mainan vo an vo talawani hi chutiang deuh chuan Iran point ma alave charani berhimo SIPRI survey chuan China company te hi Khowela company ral thuam siam tu lian zual top 10 zinga an telve ta reng mai ti atar langa China hi Khowela apalina anda nantian Japan Times sa ko author chuan China hi Khowela ral thuam khal chuak tam berram pani nani ati mo mai boka China hian Russia ale pel to a US ro khum turin hun ala du rei mai thaya masi president thar ni mai turangai Joe Biden a admin malak dana zirin China din mun hi asangin an niam thei bokang chu China chuan India then om teral thuama pe ti te po hi soifia le zelta ela China le Pakistan economic corridor chu India inati boyan hlauve le nyang Pakistan chuan China UAV drone thar ber mangin a vilveng verengani Pakistan hian China siam diesel submarine pariat zet adong don boka tuna hian China siam assault rifles tam tak Pakistan hian mangmek bokani tin rampan hi te hian jet fighter plane an siam dun bok Pakistan chau hi nilova Nepal Sri Lanka Bangladesh le Myanmar te poin China siam ral thuam an mangnual tua India hian adang thei ngemo chu United States sa Center for Strategic and International Studies chuan China hian ram hlatakaral thuam thon chu ayen aram then te pek hi adu zok ni in an soya chuta po chuan India ti boy thei tur ram te hi a supply du zual bik ni na langani hi Indian Army Chief Louis General VP Malik Khan India ta na China ral thuam khal chuat lo zia alo soito thina kum sang khat le zakwa som ko le pakwa Kargil war apo khan thil thok thei hi China chuan alo mangdai to ni in VP Malik chuan a soi Indian Navy Chief Admiral Louis Prakash chuan General VP Malik thu soi hiron soi zom la in India hi Russia lakata a chuak hlei theilo a chan chu India ral thuam za som ru ka tanga som sari vel zet hi Russia siamani tlata Russian influence are theilo wani ati Lieutenant General Louis P. Ravi Shankar hi Indian Army artillery lambik en koltu ni in India in kum sang ni atanga drone man zong refai vek tu ni China drone chung chang asoya India hian ral thuam pai pon thei drone ala nei velova China in country omram te hne na alei tir hi thil ngai mo om takani ati Ravi Shankar hian IIT Madras ten tunlai ya UAV drone an boy pui mek hi avil thin bok tunlai hian Pakistan chuan G20 ramte atangin US dollar million zariat zet alei ba ti hniam sakturin in rem na siam puyatum meka G20 ramsom ni jing ramsom poruk chuan an pompui ta a ma se ram rukin an la pompui du lova chung ram ruk zinga chuan Japan le Saudi Arabia te pon telani Pakistan hian G20 ram hausa te sum hi US dollar billion som ni le panga point pali zet leiba na ya US dollar million zariat hilo ngai dam po ni se arul thei arin om lo hle mai hetia re thei le in to det lo taka a om zel chuan China boya atang het tel telanga lelama chuan India tan tun malam ai ma in ator mo om tel mai thayani ole clear tu tenin lo beng war pui kan be se kan channel la subscribe lo te khan khongain lo subscribe te u kan thei angin tunlai thil om zia ron update zel kan tum don nia kan channel in lo clear thina wangin in chunga kan lo me